chole thiang hlim tak mai min hruai thleng tu pathian chu fakin om ro se kan in khom kan program te ama sa in kan lo soi ma sa nga bible chiar le tong trai na kan eyanga chumi zo chuan announcement kan SAY secretary ne na tangin kan ngai thla anga ti chuan chumi zo chuan testimony adu apiang tan kan hong le anga chuan chumi zo chuan kan pathian tu cha min sil tu tur kan som don nia pathian tu thiang hli mi lo ngai thlang u jopa bung ni chang saria tangin chuti chuan setana chu lalpa ma ata chuaka jopa chu ake pa nuaya tangin alu thlengin pan chia avei tira ain hia nan lampei ala a vutjinga athua ti chuan anu pui chuan a hne na ingai rengin emni yom don pathian chu soi chiala thila ani mei ati a ma se ani chuan a hne na nang hi meiche a tongin I tong ani hi enge pathian hne na ta thil tha kan hmu a thil thalo po kan hmu lowang emni ati a heng zong zong a hian jopa chuan thu sual a soilo pathian hne na ta thil tha kan hmu a thil thalo po kan hmu lowang emni athu kan siarte lalpan kan za tan ma min som sak ro se pathian mai lo ku nang u lalpa kan pathian du tak min hmangai tu hun rei takata lalpa I biak bukin thiang limte kan kal thei to lo nu in lalpa vo in nia nangma pol na hun tha lalpa min la siam saka wang hen kan van lom em lalpa lom thu kan thila che ti chuan lalpa kan pathian kan in khom hun chung zongin nang kan hne na chengla lalpa nangin min om puila kan du'a ti chuan lalpa kan thu soi tu tur kan bible address nge po nangin lalpai tharau thiang hlimin om puila chen chila kan du'ai kuta kan ron hlan boke kan ti tureng kim iro puina ni sela min chandam tu ifapai sokrista mingin kanon dile amen tuna chuan announcement pon tu tulte kan lo ngai thladona kan SAY secretary lo somang secretary ai karon onga kan hun ruat na kar le hun ruat na karon puanga ni som pakwa alo ni to anga cholni le hi chu google meet program hi soi tu turin pilal biak diki woi pigat pima pui anianga tin bible address a hian puzalian tona assistant recruiting sergeant ani don ani tin chu ba ka SAY hi naktuk zan lama zirlaizer hun kha kan lo thleng le to a ta zirlaizer hun kan nei le don a zirlai pathum na kan ziranga ni ruthi chanchin kan zir don ani tin soi hoi tur te po kan nei dona chuta chuan SAY member zong zong te po thanem ngai takin in som tliap tirela thawme khangkha kan puan tur nei te chu ani hroi tu ne na huni lo hlanang pon tur dang nei te kan om to lo chuan tuna chuan testimony soina hun kan lo hong do nanga adu apiang tan hun ni lo hongang kan om lo chuan kan bible pathian thu cha min thil tu tur kan lo som do nanga ani hi hun top thlangin akuta om ngal sela tuna kan bible address lo somang langai mot khan lange kan mu thai winda hun thatak mai kanan nei le thei hi lomum hle in ka ria thalai ten hetiang program buat saina chang an sia te hi atha ka tia pathian na tho SAY te chunga hian a lang nin ka ria tianga pathian biak na in khom te kan nei thei to lo hun nga ma chen ata kan nei thei to lo nuwa hetianga in khom ho theina kan han nei ngot po hi aman la le in ka ria chu wangin
he program hi lok pui taka kan man cheu hi kadu tak zetani ti kha kan soi masadua e voinia pathian thu cha soi turin min han ti ve a rilruwa thu tam tak soi tur oma amai ro chu hun rei tak ro chu kan mang lo tur ngai la tho me pathian thu kan chiaranga thui do het kan chiaranga koren thon ni bungruk koren thon ni bungruk chang khata chang khan kan chiarange koren thon ni bungruk chang khata changin pathian thu ilo chiarang u tin pathian khongai na chu sot pui lova inom lo na turin ama tho puin ka ngien chiam a cheu hun lo ma nga tha cha than dam na ni a ka tan pui che atisia ngai te u tun hi hun lo mum chu ani a ngai te u tun hi than dam na ni chu ani kan rong bol na hi an dem lo na turin eng konga ma tluk pha na tu reng reng kan siam lova pathian rong bol tu te angin eng kima mi mit tlungin kan om zok thin nasataka chelna te sheomna te neksorna te nochepna te vuakna te lungin ta na te buai na te thorim na te munmo na te changei na te thiang hlim na te hriat na te do thei na te ngil nei na te tharau thiang hlima te mangai na tak taka te thu tak thua te pathian thil ti thei na te ding lam le veilama fel na hriam sei te in pathianin athu thiang hlim kan chia te mal min som sakro se tirko pola soi ania pathian ring tu te anom dan tur chungchang heta hian aron soya tirko pola hian chiang tak main ring tu an ina tilan na tura ring tu te ni khos zia kan thil ton mang te ni tina minon deng tu sual na thok chang chang a kan him thei tu tan te a min zir tir na ani ti chuan hei pathian thu hi kan soi thina kan nga tha share boka pathian thu hi kan du em thina chunga chuan pathian thu hi enga tange kan man tia ro hi chu kan ngai tu apoi bo le in ka sia chang chuan man te lungai na te thaphan te alo thenga a chang chuan tinu na te ril ru chung ril khak na te I si na te tiang ang chu ke mani mino deng tu ke mani chung ril thok tu te khatiang khan kan nun hi aron chok boi thi ni chung huna tak chuan pathian thu hi kan man chang kai apoi mo em ani chu ti ni chuan pathian thu kan thiat te pathian thu kan hriat te ring tu kan ni na te hi a chiara te ani na ringot te du tok mai lovin ataka mang tu kan ni the hi apoi mo tak zet zetani voi khat chu MF Men Fellowship rong bol na street preaching kan tia
chu mi a chuan rong bol na kan ne kot thlek tak taka phei chuan rong bol na kan nei thei lo wa ai zol ps a khian e rong bol na kan nei chu min pathian thu ka chiara a bung le chang po soi lem lovin ka chiar top maya chu ta chuan an zinga pakhat chu a ron ding chuaka chu ta chuan an zinga pakhat chuan i bible chang chiar kha chumi bung le chang ami chu ni tin ka bible chang chiar ta kha a ron soi thei vek mai ni chu tiang khopa bible shiat na nei tha bible shem em abung le chang te po shem em khan kha bible chang a shiat em a kha ani na tura a man hun tur taka mang se chuan kha tan chunga kha aum lo tur tin ka ngai tu ani ama ro chu kha athu shiat te kha man hun tur ama sualina abe lai takte thil sual ti tura nor tu om lai takte khan kha athu sia ta kha a bible chang siat la em ate kha han mang tang kai se chuan kha atan na huna khan atang lo tur ti te in ka ngai tu ni chu tiang chia chuan ring tu te hian kan nuna thla phan hun alo thlen chang te hian bible a hian thlamon na thu te kan chiara kan ngai thla thina chung te chu a man hun tura khan mang tai la ti chuan kan nuna thlamon na alo thlenga tin mangan hun alo thlenin mangang lo tura fuina thu tam tak kan chiar thin te kan ngai thlak thin te hi chumi huna tan chuan mang ta thin ta ila ti chuan kewania lungai tra le room na alo thlen chang point chung pathian thu chuan min thamuan thin don ani chung chu kan man tangkai thin lo wangin pathian thu kan siat na ringot kha chuanin kha sual ne na nun te kewania thamuang taka om theina te khatiang kha thin ura lo thlen nuwa in zoom theina te khatiang kha kan lo nei thei lo pha thin alo ni chu wan chuan bible pathian thu kan hriat te henga ta hian kan man tangka em hi apoi mo tak zet ani ti kha kan soi duwa tin lali suwa thalera ni somli le jan somli cho main thara suain awmani ti kan sia chuta chuan arila tram lai takin ati khera bible a phei chuan arila tram lai takhan setana khan kha aril tram na man ruwa mang khan khem na achunga aron thlen ta heng lung hi changa chang turin thu pero tin lali suwa kha pathian fapa ani na zona tangte aril tram na zona tangte khan aron beita ma se chu ta tak chuan lali suan alo siat belem em to pathian thu mang khan setana kha alo nar ani ti kan sia setana kha alo ne ani setana kha au bo the ani chu wang chuan khami hun lai tak kha pathian thu kan siat te pathian thu kan lo chiar thin te kha kan man tangkai hun tur chu alo ni ta ni lali suan setana ne na pathian thu manga a thlem na a hne ang khan setana a bo wang khan setana thlem na lakata atlan chu theina man ruwa atana pathian thu amang khan ring tu te po hian pathian thu kan siat te hi chung atan chuan kan mang tangkai tu rani chu wan chuan bible a hian han chiar ta ila ring tu te thamon na thu te hi
chia tur tam ema ring tu te in sum theina tur te ring tu te sual kan tlan san thei dan tur te ring tu te engangin nge mangan ni khuwa e kan dan tur kha bible hian min lo chip chiar ani chung ang chu aman na tur dik taka kan man hian sual ne na nun pathian thu kha nun nan kan lo mang don ti na alo ni chu wan chuan pathian thu hi nun na nia nun na tak tak tur ta na kan man the na turin pathian thu kan siat te hi ahun taka i mang tang ka chi na mu ti kha pakhat na tan kan sei duwa apani le na chuan hei kan nu le pa ma sa te thil tha le thil thalo hriat tirin an oma kan nu le pa ma sa kha thil dik lo hriat tirin an oma pathian thu kan mu dana chuan mi ka bung ruk chang ria ta khan kan hmuwa o mihring tha chuan tir to che ni lom ni lalpana phu chu enge ni dik takati le khongai na ngai nat le pathian ne na thun wai ro takalen tu ni ani lo bem ni ti in min shila ti chuan kan nu le pa ma sa te chu atirin thiang hima siam an nia thiang hima siam an nia thil ti tu le ti lo tu sia tirin an oma thil tha le thalo sia tirin an om vekani amaro chu mi tam takin hei hi bum na mangin tin soi ma se kha ka nial kal ni chuang lovin keima ril ruwa lo tho dana chuan thu oi lo na wangin ka chi du tlatani thu an oi lo pathian ni na ki tura ti kha zom mai se ki lo tura ti kha zom mai se ki chuan kha bo chian na khan an tu lo tur he ni a pathian in kha thu tak thu dik lo chale chia asia tir to ro khan pathian thu oi lo khan setana thu an oi zo ka ba awangin kha tluk na khan an chedong ni na khan an lo om ta ni chu tiang chia chuan nu le pa ten kan fa te kan zir tir tam ber thin chu thil thati ania eng vai nge thil thati hinu le pa ten kan fa te kan zir tir thin kan ti chuan an lo mui ngil theinan te an lo than len zel na tur ta na an ta na tangkai tur thil an lo dam rei theina tur tan te ania an tharau than dama a om theina tur thengin ani theianga chung ang chu nu le pa ten kan fa te kan zir tir thin ani amaro chu tam takin nu le pa zir tir na kha kan ngai poimo lo wangin kan ni lo na tur ang kha kan ni pha ta thin ani kan chan lo tur ang kha kan lo chan pha ta kan ro pui turang te kan ro pui lo pha ta kan ro pui turang ten kan ro pui lo pha ta chu tiang chia chuan thuoi na kha thu tha kan siat zong zong te poma pom lo tu khami kan thia san thiam na changa kan nu na kha kan man chho chuan tam tak chuan thina lakata boral na lakata nunna kan lu the ni ti hi kan siat apoi mo em ani bible hingun takin kan chiar chuan ring tu te chandam kan ni na chung chang te chiang takin min sila chu min sil siat atum po ni a chandam kan ni chung chang hi chiang taka min sil siat tum ni a chu mi pia lama chuan chandam to te hian eng angin nge hun kan manang eng angin nge kan omang ti hi bible hian min sil hi atum na sa em ani ani tundan na taka chuan chandam kan ni to na hi chu kan chiang ema fa pai su krista in min chandam
cross le ra kan sual zong phurin min chan da mani chu wangin chan da min ni to nang mani tho chua ni lo we pathian thil thom pek liao ani ti te hi kan chiang em kan bel em ani ani nan taka chuan chu mi zong huap chan dam na nia ring lo mi te milem bia kan ti te mi zong khan a huam vek ani amaro chu nga chuan chan dam na tuan ting chan dam na chatuan dai chang tu hian chu mi zong te chu chan dam na ati chuanin min huap ma se chan dam ni lo tu ra hi tam tak hi kan om don ki hi alang chiang reng mai eng wangin mo kan ti chuan chu chan dam na chuan chiang takin in she mai la chan dam na chuan cholangin in she mai la bible ina thil thatin reng ti tur min sil ang te hey bible kan chia chuan chu in ti chuan in nuang chu in ti lo chuan in thiang chu min ti lo chuan in bora lang chu min ti chuan in bora lang chu min ti chuan in nuang ti hi tam tak hi hriat tur soi tur a omani chu wa chuan chu mi chu kan ngai poi mo le chuan chi lo chuan chan dam kan ni na khan chiang ringot mai la ke mani nun tha da taka kan nu si chuan kha than dam kan ni to na kha a chiang khat lo ni chu chatua na kan nun theina tura ta la chan dam na ni ka soi chu ni lali su krista min chan dam na chu a chiang to reng maya chu zong a phur ti po kan sia amaro chu sual zong phur tu khan tir ko pola te khan in tinge ti ni china bible tang kan chira khan ring tu te ang takin kan nung zok thin ani tin asoya ring tu chu mi chan dam kan ni to na ring tu kan ni na zo na tang chuan chu ring tu nu nom tak a chu bible hi chiang takin minusil ani chu ang chu kan zom lo chuan chan dam hi kan ni tak tak ang em ti hi mani hi kan in chu nun angai fo ani ti chuan chu mi tur chuan bible a hian pian tharangai pian thar chung chang min sila pian tharangai ati ni bible hian pian thar tur ani a chang le tuya le tharawa pian lo chuan te atia i tu po pian thar chu pathian ram a mu thei lo bang zohana bum chang thuma te kan mu a chi mi piang thar seng tin nge piang thar ani ki kan siat thianga piang thar ani na kha i eng tin nge alo lan chuang mi piang thar kan ti re chuan entina piang thar chu nunin kha khenga ni kan tia kan chiang em nunin kha kheng ama ti sil du em tin ama khove thil na em thin kha zumun muna tlam thin kha nula tlang wal mai si mi padna tlan thin kha alo pian thar to chuan chungam chu tlan sanin anun kha lo in kha kheng ta anun kha lo in khak dang lam ta hloka ti chuan nun tharin alo nung ta khang ati thin zong te kha ati alo rem to lawa sa siam tu in ka ti thin te ka ti rem to lawa ka ti ngai lo te ka ti thu zok thin tia alo siamang che hian ti sadil du thin khan tharau lam thil kha alo du zok to thin ani chu mi piang thar nun dik tak ania khovel dan sual taka nung thin kha engwanga anun dan thataka nung thei ta nge ani kan di chuan in sum theina te
ti chin ati du to lo te thil thati alo du zok to na khami manga ama ain thunun sia khan chung sual chu alo kal san thei chin ani tharau lam thil te alo du zok to a chu tharau lam thil te alo du zok to taka chu ti alo du zok to na kha alo da le na piang khan sual ne na kha ama alo om thin ani ti sathil te non ti boy thin ma se ama in sum theina te lo om ta chung chu piang thar ani na nu na tang khan chung chu alo keng tel tamai thin ani ani na taka chuan bible in ti tura min ti pathian thuina ti tura min ti ta chu a hare ma lo mi kan ti thin tak nang in ring tu te nu na hian khem na hini tin lo lut thin ani awangin chu mi khem na lo lut thin a chu kha ke mani pian thar na nun sia ina aken tel mang khan kan long hne thin ani entinan in sum theina te do theina te nil neina te mangai na te khami mang khan sual kha kan lo hne ta thin ani ama a thil tha ti tur ti du na nei tura thok tu chu tharau ania ama tharau oma kha pathian chu tharau ania thu po nia chu pathian tharau taksa rilru taksa pathian tharau a chu ama a om to chuan chu tharau a chuan ama na a thoka chu a na tho chu he alei taksa ami sing hian alo ti dik alo ti hlor king ta thin ani chu ring tu te nun zia tur dik tak ani ta ni chan dam nai mi zong ta nia chu bible in min sil siat atum pot ani chu mi ring tu te ta chon christian nun dan tur hi nasa taka zirti kan ni chung ti hi kan siat apoi mo chu mi piang tharin azil chawa anuna chu tharau na tho alo dalen zel na alo ti dik zel na mang chuan sual alo me ta china ni tina alo thi san thin suala kha nunnan alo man pha thina ni chu apoi mo em ani ring tu ten la hian bible a han kan mua pathian khongai na chu kan poisa le zual tur ani ti in kan bible chang chiara khan min sila pathian khongai na chu kan sot pui nge tur ani ti in min sila ni pathian khongai na chu sot pui lova in mu lo na turin ama tho puin ka ngen chiam chu tin asoya chu pathian khongai na thu chu kan sot pui nge turani om zenei lovin kha pathian khongai na kan don zong pathian khongai na kan ti chuan cross lera fa pa Yesu Krista lo thi na khan a ti chiang bera ti chuan mangai na in minon chandam ta khongai na in minon chandam ta mangai na in minen kol zuya ti chuan zangai na in hun tha min la pezela chung ang zong chu engma lowa kan chantir theni ti hi kan siat apoi mo em ani chu wang chuat engma lowa kan chantir lo na turin kan sot pui nge turani sot pui lo tum ve chiam lama ni lo ti kha ni lovin sot pui in fiami chuan lom man alak theina turin theito pin exercise te la theito pin a taksa soi soya theito pin a insuma theito pin tran ala ato pa chuan lom man adong thin ang che hian ring tu te po hi kan nuna
nasatakin chuti ang chuanin chuti ang chuan kanin buat sai angai ni mishing lam takatang point kanin buat sai angai ni chuti ani lo chuan nunin khada taka chandam kan ni tolom tia chandam na bo thei tolo hial ang khopa kan ngai ani chuan tirko pola thian engwan nge thanem ngai taka chuti ang chuan ni nung turani chuti ang chuan ni om turani ti te hi an la zirtir chandam kan ni tolom chung chu zirtir angai to hem tita se khang sual na la om reng si te sual kong khoi reng chin si te khatir ang mi zia kha mi chunga chandam kan ni chuan lali su Krista cross a thina kha kan ngai nep tirani kan sual te phum bowin oma lali su Krista rualin phum bowin oma a rualin kai thorin taksa tharin kai thoin kan om kan ti si chuan engat nge khang keng chun chung si khan kan nun na kha kai tholani ke mani taksa sual betlat he ti sa dana sual kan ti te ang chi te khati ang chi te kha enga tinge keng chun chunga chandam ni kan la in rin the chu wang chuan ti sa thil du chu thina ni ka hem bible pathian thuwa kan hua thil thati tan Krista Isu chon siam omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathian na buat sailo kani tin kan hmuwa chu FSC bung ni chang soma kan hmuwa rom bung riat chang som pathuma chuan ti sadana om chuan in thingei turani FSC bung riat chang ruka ti selam thil du chu thina ni sia chu ti chuan ti sa om te chuan pathian an tilom theilo ti te kan hmu ni chu wang chuan ti sadana kan oma ti sadan lam thil te kan ngai poimaw ti sadan thil te kan hmangai tlat chuan khati chung si kha chuan cha chuan anun na hi kan chang thei don lo ani ti hi kan hriat chian le hi a poimaw em ani chu wangin pathian chu thu ania thu chu ti sa lo chang chu la le su Kristani pathian chu tharau ani thu po ni chu ti ni chuan pathian thu a hian ama a oma wangin a thu te hi kan ngai poimo in kan poisa le zual tur ani ti kha kan soi duwa kan thu hriat pathian thu chu nun na nia kan thu hriat te kha thanem ngai takin kan poisa anga ahun taka kan mang tangkai anga ahun taka sual nge nan kan manganga ahun taka thamun nan kan manganga ahun taka chatua ra chandam na turatan kan mangdon ani chuwang chuan pathian thu kan hriat te pathian thu kan ngai thak sin te kan lo sot puya kan lo hlok pui nge theina turin kan thuan soi tak te lalpan kan zatan mal min som sak thro se shuai tu khan hun top thengin min pe a han zai te rem lo sia chuwang chuan kan omna mun thewa khan kan dinganga lalbiang na kan soyanga ti chuan kan hun chu kan du to mai don nia kan pa vanami ling zom rose iram no khin rose zong vanan leyamin rose so
kan chunga tur chuak mong poi chuak chual tur na wai du mi chual la ka ram te ro Uy, nate. chuan